LV Entertainment thlir tu te chebele ve kule Love Destiny bung thum na top lama Ketsurangin thei hai mu vele tui taka siam tum ti kan mu to a ti chuan bung lina an thei hai lo zong zong kha chia lo te pon an ai ve vek thei nan a me tur tui taka siam tum ngal chuwang chuan mom ong te la khom turin a chia lo phinele yami te chu atia ma se chauka thok chia lo dang ten an nei lo thun lo soitlat mele a chan chu karake ten huat wang shrim shrimani mela chu Ketsurangin thiamin ma shwai ngal chutia ma shwai ta ga chuan an lo hlau le sia ti chuan thei hai zai lep sa ne na me tur kurte klang ang siam pam su garanti mai chuan tuya sangarau rot som purun sen le marcha thlak theuin an siam thei rama siam zuwa thialo dang zong zong tenen chauka chuan an ei chin ngal chanwati berpon tueti ta ka chuan in chung lama an kenglu ta an voi khat aina vek ani wangin deta chuan ai hretlat mele anwa eve che chuan rin ai de na tuini ti a mela traina hriata ma se Ketsurangi thil siam an fakluai luai lai chuan taksatana thani arin lo thu detan alo soita dai mai chu vele Ketsurangin thei hai ra huna pianga an lo e thin dana shilba ka taksatana thalo tura ngai chu e velo mai turin de chu shilmia pa ber phrai pon Ketsurang chan dan chu alo thlob le big club mai le nu ber champai zina vain de ta chan tuero anom ri lo chumza chon hla thu phuak manga in kom hlim na buat se thadringin pu phrai le chanwati pa lega te chuan thut khom an rota ti chon thut khom pa la thun phuak mol mol lai chuan detan chanwati lo mel tai le hle ti Ketsurangin mu fu le tlat mai le chuwang chuan a hria thiam thei turin an khu vel ok oka anu re vak lo chanwatin a hla thu phua a cher chuak don ta uluk le ngun taka cher chuan nu chuan de tapon a hla phua chu chanwati chanang deuh rewin a cham chuak ve le a than tin an lom tlang lu tuk ringot chuti lai chuan panale chanwati pa lekaten karke te po chu phua ve turin lo tia chu vele detan in ti thei takin a voi khat phua na ni thu le karake ti thiam verin lo thu lo soi ngal chutia soita ga chon Ketsurangi po lungoi vak lowin a chang ve vata a chan dan chuan runga nui te zadeu nge ni an nui dun mel chu detan angai thei lo ve thungtlat mai le chu wang chuan hla thu engamutal phua turin pa ba phrain Ketsurangi chu aziana tur lo pek tira re vak lowen ngai to nuwa aziak chok ve thei hlau mai ahla thu zia aphuanian ngai chu an le khabuan lo zir thin lal kanok na khon na hla phua kha nia an la hriat lo wange ni a cher zo meu chuan na thuk le ril zia chu de tapona he reng reng lo chu chanwatin alo hmuin a thik ru vele le ti hriata ti chuan anin kom hlim nu rei vak lowa chibai bukin anin thlaliam le ngal chimza chuan de tapo ain sum thei ngong lo nge ni Ketsurangin en chawanin tona ala thuzia ro pui wanga adu zia shel topa Ketsurangi po achilai tantlat mai le chuwang chuan de tan a phua tuero adu chi ni lo thu shil le a Ketsurangi ngai thazan to lo a phua tu dik taka hriat verin lai tak chuan a hrelo ni ti a hre thiam le thawa a thoveng huai mai lelam hoya thlaiang moi taka thlir heu lai chuan anung loka silo chawin Ketsurangi chu deta chuan lo endok doka ami zedang lam tak chuan deta ril ru le ngai to na chu a chok boy tran to ni mel tlat mai le chuwang chuan Ketsurangi pindan lut mai tur po phallok lawin deta chuan fandi mutuyo tia shil nuwa chia har sak mel takin thaliam thei rama chuta rang chuan Ketsurangi ngai to na po atam pha deuh nge ni amung hal thei mai lo rei lo te chunga de tanen an hun man te rei tak ngai to hnuwa anu le pi te ngai to chuak le tlat mai le chuti mek la chon anu le api te po khohar takin an lo om ve renga anu sipangi phechu atrabang thei lo ni ber afanu Ketsurangi mela mu le theinan chuan thi ve te hial chak thin ma se pui thiam te zara
anu sipangi ngai to na chu a phim le thei hlo mai chutian nu fa hring nun kong bum bo takan zolai chuan Ketsurangi hun man po pi ber champai sia hlo prikita zara alo bum bo ve na sa hle a lungai na ril ru te nuam lo thin ve ma se a chevel mi te wangin in ti hlim da na hrele thei zel mai le chuwang chuan an pia lo kan pang kai kwang man tur te po azuya an man ti hriat vele chu sak watum hal chuti la chuan ye mi chu chaukalama kai kwang me tur siam nan an ma mo ang angalo walak tira an ma mo te zinga chuan ser lo om te lo tlat mai le ma se wa nei thlak takin chia hlo dang te lo thar wa mu fu hlawa lak sak mai tum la chuan an lo phal tlat lo chuwang chuan ye mi pon akut le ke man pha nga ya ma se pi ber chia hlo prikilo lan che chuan ye mi chun man beta an khoi ron ta chuti lai chuan pi ber champai lo zin ho che chu Ketsurangi le phini ten an lo mu ma sabera ai turin no pangte kai kwang lian man chu tui taka siam sak wat du ngal chuwang chuan pi champai hne na po kai kwang tharlam taka siam tur thu wa hril wata ma se pi champai chuan kai kwang ai ve du lo thu lo hril mak mai le alungoi lo mela tang chuan prikin ani lo in lo rel man to ni ti Ketsurangi chuan hra thiama chuti lai tak chuan pi champai chia hlo pakhatin chaukalama yemi wangai to wat turin phini chu alo hril ngal ti chuan mangang takin chaukalaman pan wata yemi chu no khoi thi phungtin wa mu vele thil thlen dan chanchin zo pain Ketsurangi chuan hnem char chara ma se yemi chuan na po soi thathai man lek lowin kai kwang ne na me tura den le sok sok ngai tlat mai le tui theng beran siam zo an wa chop saka ama kai kwang kai du lo ti tu ber pi champai po ka chol man lek lo na ei tuam mai chu e pain de te pa fa chuan maktin an lo en topa choi pon lo e ve chak lu tukringot chuti lai chon Ketsurangi le a chia hlo te pani pon lo en thlave kara pi champai tui te lu tuk mel chu huno man te na samai chuwak chona tuk zinga ai tur siam na belama mo zia hriain Ketsurangi chona chia hlo te hne an zor na lai tur vela zota bazar lama chuang ai wangin deta hne na abel ma mong chu wa hria tir ve ngai tlat mai le ma se de te chu alo la man chia lawa a thian parung alo leng chuan kom hal deta thian parung a chu Ketsurangi thian parung ang chia ni wangin Ketsurangi pon nel ngal e ma anna thothin le hun man dan te zo rual chuan deta chu engma tilawa ina om mai anga ngai wangin zo ina po Ketsurangi chon lo en mi alawa chuwang chon long oi lo deun deta chu a chuak dai mai le a chuan nu chon rungan chanwa te pa le ka hnuaya a tul ram dang ne nain lei chin na le sum don ton na engkim deta ne nan tho dun dana hril veka khwate lo line varanda thlenga thlaliam lai chu anung lama detan lo en vereng mai chu rem changa lai na chia hlo te zara abel duang tak chu awashil wata ma se runga kom dana deta chu alo lungoi lo tlat mai le apasal turani na ama ti lo chu mi padang tu ma betha huam lo turin deta chon zil le shepa athik le ti chu choi pon lo he lo chuwang chon Ketsurangi pon a thiamang to ka thlem dam pain abel duang tak chu hril le a asoyang chu tu man an hria thiam lo wain bel siam thin Chinese dora deta chuan siam tir mai thad ring ngal ma se hruai telero deta chuan du lawa athik thu chiat wang ani te Ketsurangi pon hria thiam thawin abel duang tak chu je sakatuma athim deuh nge ni engte chop sak nu chuan Ketsurangi mel thatak chu deta chuan thlir le vong mai adu aina ziak zo mange alen khamlo zok ni hria thiam ol sama ziak thale turin Ketsurangi chu a hrila ma se Ketsurangi lungoi lo mela mu che chuan dora hruaitel ve tum thu deta chuan hril ngal chuwang chuan Ketsurangi te chau ni lo choi po alo lom ru hle a amai ro chu abel duang takan siam theinan fia taka ziak thiam turin Ketsurangi chu atile ta thau mai ti chuan atu ka Ketsurangi bel duang tak chu siam tir turin deta chuan bazar lama hruai chuaka
a chia lo phinile yemi te pon an hnung laman lo zui ve ngal an kaltum lai takan thlen main kong sira thil zor te chu Ketsurangi chuan en kol vela amamo takani wang Ketsurangi chuan thil ziana tur pen le le khapuan chu alei ve du tlat mai le detan lai saknu chuan Chinese bel siam shin te chu panpuya a bel duang lem chu ang thei berin Ketsurangi chuan ziak ngal alen zong tenen chiang takanin thilfia nuwa Chinese pa chuan naute ko khoma deta te po an ho ve ngal mai ti chuan ho konga liver wangin Ketsurangi le deta te chu li zawlaya takan tlapala longkar tu ber choi chau ni lo an che vela mi zong zong te pon an buai pui sup sup nu chuan an pachuak thei hlau mai le ma se longa Ketsurangi chuan nu chuan deta chu a chuan main long dai lo supala ri chunga lu haina tla lu le ngal chuwak chuan an chan chua le hnuah pawh deta chuan ni khuareng hre tawh lowa Ketsurangi mang ang lutuk tingin na hre lo chuan a awm a nem vak vak hnuah a hnar hup sakin a ka a ham vak mai le chu an che vela mi tan lo hmu chuan maktin an hre thiam lowa Ketsurangi chuan dem luai ngal a hnu re vak lowa deta lo har rual chuan Ketsurangi chu om dan dik tak angina mutatlat mai le makti taka en tlok tlok lai chuan mi puite hnena sap ho tui tlain chan dana ati ngai thu Ketsurangi chuan hril hloma alla hre thiam lo mel thau mai ti chuan deta lu he chu an ho pui ngala inan thlen hnu po chuan lapa ngai thei zan lo in chung lama po kailu hial ngai ta ka chuan a chia lo longkar tu ber chorel ru chu anuam thei to ngang lawa drill ru sheon taka lai chuan deta nu picham pai chu alo thin rim to na samai le longkar tu ber ni vain choi chu picham pai chuan in chunga lu po alo phal lawa choen ngai damadil mol mol lai chuan Ketsurangi pon no khongai viang ma se tingai na vaka thabik lo ma se hnuwa picham pai na hlap tir che chuan Ketsurangin a thiam lo zok ani thu lo soya choi a hlap tur zok por she lo ta ka chuan an zawai hria turin thiam lo dan picham pai chuan a soitir ngal a soi nu chuan a bel du tak siam tir tura chuak ni lo ta se hetiang din huna ding hi ani don lo ti an hre thiama chuwang chuan Ketsurangi chu hlap hrep turin pirkin hena mula pek tir tamai le ma se prikin a hlap chia chuan a chia lo pani ten lo do sak vata chuti lai chuan pindan chung lama pa ber pu prayan deta chu dam doi lo pein thom sheve vek ma se nu ber champai ro rel nain rol chu alo duri tlat lo ma se nu re vak lo deta lo har chu chuan Ketsurangi te hlap tuar chu alo mu khala tu ma hlap to lo turin nu chu lo hril ngal chuwang chuan Ketsurangi le a chia lo te pani po trap zoi zoi chuin an pindan lama lu phal sakan nia ti chuan dar ka reng mo zat nuwa deta chu amaina tho har ve thei to hlau mai ma se dam doi manga en kolero alama mo thowa a chia lo choya khongai wanga hlap tur she lo ni ti picham pai pona hei lo zia deta hne na chuan lo hril ve ngal chuti lai chuan Ketsurangin a chia lo hliam te chu dam doi hnoi sak lo tuma ma se boi ngai lowin phinele yemi te chu anen hnoi sak ton du zok dai mai ti chuan pon nama choi mut bu lo la chuak mek chu picham pain dam doi lo pe ve a chumzan rei to hnuah chuan Ketsurangi hmudan deta chuan lo la ngai tua char charin mu tha thei tlat lo chutia ngai tua na buaya an her sak lai chuan Ketsurangi chu apin dan chunga ngorin lo luta deta po a thau chuak le ngal akhuma a thut pui ve top ta ka chuan detan thut thlenga thu turin tia ma se luna lai an sak chin hrim hrim adu wangin Ketsurangi chuan pan hnai le wat mai le chuwak chuan Ketsurangi le deta te chu tum lo doin en sile trepa anen mel hnai le khop mai chuta chuan Ketsurangi chu rin hel mel takin ani na dik taka zot le ta chu vele Ketsurangi chu thau thutin ingai to na la fem thachia lo ni kha ti pain deta chu adam takamule phot turin ti daya anu re vak lo puan themina ring na lai de saklai chuan tum lo don an naren se chat mai le ama zong ai nen bi nai em wange deta nar mulor te tam hu wang zok hriat lowin Ketsurangi chu
lai lu tugin chuak maka achuan huwa po de ta chu alakhi vur reng mai ti chuan tu ka pu fani ka tepa fadora lal sakona te chu mali muturin lo leng lut le a puitiam lo lu veta ka chuan chibai te bukin mali chu nupuya nei mai du thu lal sakona chuan lo thil to ni oma ma se malin ril ru la siam fel lo wangin arem tina te lo chuan puitiam pon lal sakona duang chawin in nei na huna buat sai sak ngot thei si lo chuwang chuan en kim anen biak fel vek nuwa ma la jok turin an shil chianga achuak le ngal ti chuan lal sakona pon pu fani ka hena afanu mali chu nupui ta na dil tarlap mai le chu balin a hriat vet nuwa po lal sakona nei chu adu reng lawa chuti mek la chuan te tapo Ketsurangi te pindan lama Ketsurangi om lau chu alo thli thlai le na samai le anung lama train pin le yemi te na thokpon thiamin anlo mu ve renga detan kau chuak tura ti nuwa Ketsurangi chu kau ngai lawin lo chuak ngal chu vele man mo takin pa bar pu phrai hna luya an che chhol nia chan chuani danen kim chip cher takin deta chuan a hril fai veka chuti rual chuan bazar lama tang lo ho prikipon api champai hna Ketsurangin deta fo thu a hriat dan a lo hril ve tlat mai le chuwang chuan pu phrai pon karketika hian ka a tholu tamo tin tuit la chan chuan na muile muin sing ngai chu makati zia soi mola kholai ani wangin mi pui tam zokin a hriat ve vek po aring thiam ngal chuwang chuan mi pui ten Ketsurangi chu an dem lutuk lo nan tin deta chuan nupuya nei me du thu apa hne na cho thil thuaya chu vele Ketsurangi chuan in nei pha tur khopa thilpui ti lo thu lo soi ve vat ma se puprain lo wari turin ti tadai mai le in holna hun ruat vat tha ti lai chuan nu ber champain Ketsurangi chu alo haulu tapung punga chute chungchon puprain afa pa de tale Ketsurangi te chu in nei tir nge tum thu lo soi ngal chuwang chuan de tapon poiti lo viau ma se nu ber champai ngai dan ani vak lawa chu chuan Ketsurangi omati nuam lo le tlat mai le theini se kirle mai po chak thu de ta hne na hril chuan de tapon phalto lo na sa ti chuan nuwa Ketsurangi po an ngai to neu ta ka chuan film mo sol chanchin an en thin nen an din munain an tran dana mebel thei ngal chutia lungai lai bar po an ngai to lungoi thiam le thei bik wang chuan awom bik riawa hlifim dong tura chuale che chuan pon thleng noya de tapo lunglen mel takin loading heu mai ti chuan zandang ang bukin thlayang chu an thlir dun le theya hun re lo te chungin zan chu aral le ngal atuk zinga Ketsurangi thawin siam fel zo chen a period ta chuak le thuta chia lo yemi le phinite zonna lama choile apude ta ten lo mu vetlat mai le man mole tingena shelo takin a period thu Ketsurangi chuan chia lo te chu shila period om zia thiam lo ma se me chen ni na soifia ngai lo na thiam thei ngal chuwang chuan man mo takin thipu ta man tu ran siam sak sok soka an siam zo vele hak ti ran tum chia chuan ponama detan an chanchin lo shedu tlat mai le tum lo dewa phinin kongka honta ka chuan Ketsurangi din mundik tak data chuan zota swingen na vakan shed lo voin detan shemutuma chu vele ilo shed be si se ngai lo ke manin kan ching fel thei tin Ketsurangi chuan kongka khar khum le maka chute chung chuan pon lama an lo chuale ma chu data chuan lo ngak le fan thau mai a hak zo vele a chua che chuan akal kak thim thema akal kak chan le har sanna nei le ne no zo che chuan Ketsurangi pon soifia har sa ti ve thawa har sanna ma nei lo thur shil nuwa a chia lo ten kai lu tir ngal a chia lo te shil dan atang chuan an period lai hen pon an lo chu ngai mi lo ni oma min pon a chu lo chan an zo point sakora a chuan thu bakin an soi ngai lo ma se sakor chuan chu period wanga nei ti an the thiam ve vek thawa Ketsurangi ro chuan maktin anui phana samai chutian nui haule lai chuan pon lama de tapon engma hricheng hlei lowin lo nui khivur vura atuka Ketsurangin athom no ha ka thisen kai suk vai tum che chuan
chia lo ten suk sak tumin chu sakan lo tum hal ma se Ketsurangi chon du lo tlata phini le yemi te pon chu sak lu chal ngam lowin amana nuai nok noka chu lavak lo chen te tapan lo en vereng ti apan lo mu che chuan hrethiamin anin hual na hun buat sai sak vat chu atum thu shil ngal chu tilai chon Ketsurangi pon a thom na bal chu alo nuai zo thai rama ma se phau chungin chanwati chu alo leng lut man alan dan chon de tan a thian paru nga chu nalam thil soi pu turin lo kau ni oma Ketsurangin lo hu vele in chung lama an lu dun ve ngal anin kom hau nu re vak lawa pana lo len ve tur thu po Ketsurangi sia che chuan thata ka lo lom lu chu chak veu ma se chia lo ten omalom tin de tan alo phal lo na samai le ti chon nalam thila soi hau turan nei wangin chanwati chun hotira Ketsurangi po apindan lama antir lut ngal chutian ramdin hun chan chin ti tak zeten an pathuma an soi hau la chuan chia lo te pon thingpuin lo pengam chia lawa Ketsurangi pon lavak lo tanga lo ngai thak ru ka tumna samai ma seng ma she phathai chuang lawa chuti la chuan an ramlal berina du sak em lal sakona nok sak tran zia te chu panate chuan lo soi hau tran tlat mai le an soi hau dana tang chuan nam dang sum dong le khosa thei tak tak te hi thang thar te tan la boi pui thamani dona an ramlal berlain adu sak em hlom mai bok si chuwang chon hun than nei la ya malak vat dan turan soi hawa ti chon hun te liam zel Ketsurangi po sakura chuan chu angai to lo vaina thoveng huai to mai le chuti la chon te tele a thopui ang mu za te chu an ramlal narayan choi moina hlan na Ketsurangi chu kalve changin vadil to pa ma se kalve lo rem lo ta ka chuan aru ka kala du thu a chia lo te hne na shil le ngal choi moina nei na hmuna chon lal sakona po pana hnunga chon lo om verenga hun seran manna chon chanwati chu alo tel vereng mai ma se Ketsurangi ro atumangin kalle ta si lawa chuwang chon te lo ho vele ani leng hun man dan lo zot ngal a chen parung pon choi moina don le don lo a zo ta ka chuan detan a thik deu nge ne panene na lo thlen huna an mani lo zot mai turin timaka chu pi champai chia lo prikin ral khata tanga alo mu che chuan a mu dan ni lo lo pi champai hne na lo shil zot zota karke ti me zedang lam lutuk chuan thil tumru ka nei ring tlatin pi champai chu a fui porna samai chutila chon runga le panaten an hun mandan limle lom takin Ketsurangi chu an lo shil ve a ma sen ti tak tak chuan an na bu kan lu le wangin an ram shoi tu terin om lo dan an soi kaya chute tak chon corruption om chiang nei te Ketsurangi pon rin thulo soi ve ngal corruption om zian thiat ve lo wangin a soi om ze chu detan lo zot vata silfia lem lo nan thiat thiam thainan angai dana soi chun zom mai ma se soi om ze chu an thiat thiam tho wangin pan me pon eru thin te shem dan tha takin a shila ram phat san tu ten shem dan chu ne pati deu nge ni Ketsurangi pon shem du dan lo soi ve ngal chuwang chona hnuwa aloin rol thuk lutuk hlawin apindan lama detan alu tir le daya akaliam hnu chon Ketsurangi chu anu pui ni mai tur ni wangin panale a thian parunga te pon an ram din mun chan china hriat ve poilo zian shil tlat mai le chuwang chon de tapo an thiam lo ve le deu nge ni zana Ketsurangi chu apindan lama wazonga tumlo dewanin mule hnu chuan soi ture mempo an hriat lo wangin lena turan nei le nei lo detana zot to pa Ketsurangi pon hrethiamin muta hun ve to bok nen apindan chunga lu san ngal alu hnu po chon de ta chu alakal son du mi alawa chumi zan chu anen mang thangun khop mai ti chona tu ka Ketsurangi bel siam tir kha an ven dika aduang chia chiani wangin thil dang siam tir le tuma chu tui thlit phim na ni ta dai mai le atira chon lem zia te po hrethiam lo ma se a thil fia hnu re vak lawa thei top chua siam sak le chu anin huama chuti la chon lal sakona po nupui nei lai ni ti malit pa fine lo hriat ve reng wangin in nei som na chu an lo narlat mai le ma se lal sakona hian thu nei na nei sang ve sia adu danang thlapin kal lo ta se
eng thil nge thleng zelang ti chu a chun zom na kan en ho le do nia hun man nuam le